Chỉ bài vết u lê nấu bằng poal channel kalau lom le fe ka cheu tun trom chu lel fapa elmara le nula lem zia thiam alwa I chanchin kan ngai thau le do na ni man lai hian nula mel tha le lano pang tak alwa I anti hi a oma alwa I chu thingtlang khote takte a anu puan ta thiam em nen an khosa a an khosak a har sa in alwa inu chuan a fanu chu ama anga puanta a ezong ve turin adu hle a ma se alwa I chuan lemzia vel hi nuam ati in puanta dan chu azir du reng lawa lem anziak vel te chu anu chuan aning hle a anu ngai dana chuan lemzia hi hun khoral na mai ani ni kha chu anu chuan afanu hne na chuan alwa local la kabula hian puanta ronziro ati a alwai chuan kanu kalaman lo deuh hlek he lemzia khi ka zo photanga ani alo ti a anu chuan ngati nge ka tu soite hi ipom du tlat lo voi engzat nge ka soi non don lemzia hi inwam ti zong chau ani a ezon natla kani lo kan re thei em hi kan chung kwa chomna na paisa ilalu du ani chuan puanta dan I thiam nge angai ani ati a alwa I chuan anu chu lo chang watin ma se kanu lemzia mangpo hian poisa kalalu thei thabalom lemziak moi takhi puan pakhat ain atawzok dayani ti in angai dan chu anu ashila anu chuan pona lemziak tu re thei tak so va ente ani angso ni ve iduem puan hi mitin mamo ani a lemziak hi chumi hausa le nei nungte chawin anduang mitinin korhak turni tinin kan mamo veka chuwang chuan lemzia thiam ain puanta thiam hi apoi mo zok khongain zir sham ro ati a hetiang hian ni tinin afanu chu puanta zir tura ti lui atum thina ma se afanu alwa I chuan lemzia bak ngai sak anei der lo alwa in athu soi angai sak du lo le alulul ema wang chuan anu chu athinrim phota afanu lemzia na man ruwa le a lemzia sa te chu apai sak veka chu chuan alwa I rilru chu atina in angui em ani alwa I chu anu in asha thiam lo awangin athinlung ake som veka puna alemziak dar nuai bula chuan thu in atap zoya chuti lai tak chuan rang ka chaka siam sakor to lai lir hi an in kota aron kala achunga chuan chu lal rama rorel tu lalnu chu achuang ani lalnu chuan nula lung chetaka trap thom an sha chuan chu enge ni ta chapan omem ni ti in atolai lir chu alwa ite kota atidinga alwa inu chu rontlan chuak watin lalnu chu alo be thwaya kan intlom taka hian kan lo mache ti in ama a za takin an kuna lalnu chuan kalome ati a chuta alwa I chu en le in he nula hi avan mel thave o ifanu ani em ti in alwa inu chu an zot le a alwa inu chuan lal za om ishedike kafanu alwa I ani hi ti in alo chang le a lalnu chuan nichin lok khan chap thom ka sha a ifanu chunga hian enge thlengta atile a alwa inu chuan lal za om kan chung ko boina chete ani e ke hi puanta a ezong kani a kafanu po hi keima angin puanta atuin nuam ati em a ta ve atuma ma se kan re thei em awangin la pek tur kanei lawa chu wang chuan arilru ana a atapta ani kha alo ti zaya lalnu chuan ani chu ifanu chu atai ma hle mai puanta ri hi ngai thlak nuam ka ti a puan moi le nal tak ka mu te hian ka hlim thin hle ani I phal chuan ifanu hi lal ina ron kalin kan puanta tuwa ron tang te se lal ina chuan adu to ka puan ata theina turin latam tak kan nei alom ati a alwa inu chuan afanu chu ron mia lavin lal hne na chuan arem ti thu an shil ngala alwai chuan du lo te ma se anu thuthluk na siam chu ahnial ngam to lo ani anu chuan alwa I chu melin enge ilati reng rang takin lalnu hi lom thu shilro ati a alwa I chuan ngui tak hian lal za om kalome alo ti chuai raya alwa inu chu ahlim tak zetani
aril ru chuan alva I hi lal ina a chuan puanta athiam nge to ang ti in arwa manna chu tha ati in tifu a in ti hle a rang takin a fanu thom no le amamo tur te chu lakhom sok-sokin alva I chu a pe a hne na chuan alva minron ngai twa du su keima in ka in enkol theya lom tu na chuan lalnu hi zuila athu soite zomtum tlatang che ati a ti chuan alva ipon anu mang tha in lalnu sakor to lai lera chuan achuang ta ani reilote a chuan lal in moi le ro pui teu mai hi an thleng thuaya lalnu chuan alva I chu pindan lian taka shwai lutin achunga chuan lamoi le dangdai tak tak alo in rem thapa lalnu chuan alva helai hmuna hian idu huna puan ita theyang taimak na hi rohlu zonga hluber ani a nangpon ama angboka taimataka na I tho zel ka be se ani ati a alva inu thu soi awang khan lalnu chuan alvai chu puanta thiam nula taimataka angai ngal mi ani alvai chuan lalnu hne na chuan ole lalnu za ka thei top ka chuang ti ka intia me ati a ma se chu pindan chunga la hlum lo intiang urte a hmu chuan aril ru a ha hle a lalnu chu thudik tak shila puanta athiam lo thu le la de dan shim athiam lo thu shil chu du viau ma che anu le ama chu dot an soi awanga lalnu in a shem a hlau bok si aril ru a boy tak zetani lal in bula huana chuan kalin angai twana a komal mala chutia akal lai chuan ama a lemziana lekha lo in phardoi hi mu in mi kalsan ni nge hian alanga chu athil mu chuan lemzia nuam ati na te kha ron chok thau thar le in a insum zo talo lekha a chuan lem chu aziak tran ngal molmola chuti lai tak chuan abula mi papakhathi ron kalin ani chu lalfapa elmara ani lalfapa chuan alva I lemziak chu moi ati in athlir vongvonga chuta alvai chu onel omlo taka bia in tunge ini engwangin nge helai hmuna hian lem izia ati a alvai chu lalfapa in arin lo taka aron biak thuta wangin aham hai hle a lalfapa I lemziana hmun ani ti kashelawani lemzia hi nuam ka ti em a lemziana lekha ka hmu khan ka insum zo lawani ti in ngai dam andil thwaya lalfapa thinrimna tongbotu ni chu adu lavin a hlau tak zetani lalfapa elmara chuan nui hakhakin a tha I lemzia te amoi mawangin ka ngai dam mayang che min hlau du chu ati a lalfapa chuan ama a nula ding chu uluk takin a en le a mel tha in ama a hlau mawang chuan avun te chu adang var papani ti an sha chuan fiam thu reng chi ani lo ti a she thwaya alvai hne na chuan ka fiam thu mai ani kha tunge ini engwangin nge helai hmuna hian iron kal ti in unem takin anzot thale a alvai chuan lalfapa puanta tu kani a lalnu in helai hmuna hian min ron hruai ani vo in khan ka ron thleng ve che a lal in huana hian lengkwalin kong ka bauta ani ati a chuta lalfapa chuan puanta tu ini chuan huana lengkwal lavin puanta na pindana I turani lomni ati a alvai chuan hnuai lam en ranin a chan chu puanta ka thiam lawani lalnu khan thil a sha thiam lo awangin helai hmuna hian min shoi palani ati a lalfapa chuan puanta I thiam lawa ma se lemzia I thiam le hle si a izia tanna a rei to via wangmo ti in anzot le a alvai chuan lo chang vatin ishedike katel lai atang to in lemzia hi chu katui to ani alo ti a lalfapa chuan kani nangani chu keipon kanau panlai atang to in lemzia hi ka achil to a tuna tang chuan kanziak dunzia to don nia atita a hunte chu kal ve zelin alvai le lalfapa elmar te chu an ngai na zong le an nuam ti zong a in an awangin anin kom ngei to hle a ni tin hian lemzia pa in hlim takin anin koma ni khachu alvai chuan almar chu thudik shil atum ta a anu in puanta tura anor thin thu le lalnu hne na dot soya
lal ina atir lui thu te chu a shil veka ma se lal fapa chuan alwa I din hmun chu she thiamin a thuruk te chu soi chuak lavin anu hne na a thei ang to ka shil fia atum tur thu alo shila ni tinin lal huana chuan hlim takin lem anjiak don china almar chuan alwai chu lem zia thiam ati in angai sang ru hle a alwai hne na tang chuan thil tam tak zir chwa in be sein chulai hmuna chuan aron kal che ani ti chuan zoi zoya lo in ngai na tel telin a topa chuan anin hmangai ta hle a heti lai hian alwai chu lem zia ringot a boy puya wangin pindana la intiang ur te chu a thei hil veka lalnu in alwai na thodan endik tura aron kal chuan engkim angai ang vekin an lo la omani ti a hmu chuan mak ati hle a lalnu chuan alwa puan hi I lo la ta mia lo ti na animo ngatinge min han shilte ati a alwai chuan ni e lalnu kan in lam ka ngai e ma wangin na ka tran thei lawa min ngai dam sham ro ti in lalnu thinrim na pumpel tur chuan thudik lo an soi sewa lalnu chuan ka she thiame naktu ka tang chuan I tran to don nia ni thum hnuwa I puan ta te en turin ka rong kal le ang ti in pindan chu a chwa san ta a alwai chu a hlau thongin amang ang tak zet to a puan ta dan a thiam lo ti chu thup dan a she to lo ani lung che takin a trap ta a thok le khata pindana chuan eng lo phesokin Peter Pathum hi alwa I ma a chuan an ron dinga an vai chuan an tarin an hmel che em a Peter pakhat na chu akut alianin a chang hle a Peter pahni na chu a ke pha a hlain alian em a a Pathum na chuan moi cha le lian deuh anei thung ani alwai chuan makti takin alo ena an hne na chuan chibai pi te u tu te nge inni anti a anni chuan Peter upa le re thei tak mai kan ni e engthilin nge tilungai che ti in alwai chu an lo zot le ta alwai chuan adin hmun te chu Peter Pathum te chu an shil thwai a anni chuan lungai su he pindana la te hi ita zo vek theinan kan puyang che an ti tamaya alwai chu a hlim kher mai tak mo min pui theyang mo kavan lom tak em ma se engtin nge ka rul le tang che u ati a Peter te chuan I pasal nei ni a min somin I mi khwal te bula ini te angin min soi turani enge I ngai dan keini tar mel che tak te hi midang ma a min za puyang em anti a alwai chuan teu lo lutuk engtin nge min pui tu te ka za pui te lulang ka intia me pasal ka nei ni chuan in rongkal ve nge yang ati a Peter Pathum te chu an hun ton to a an la hlim ber tur ni chu ngai twa in an lom hle a ti chuan rang takin na chu an thok tran ta a chung Peter Pathum te chu chulal rama la de thiam ber te ni in pindana la intiang ur te chu har salo takin an hlum zo thwaya jing le jana chol lavin an thok chara reilo te a pindana la zong chu an ta zo vek mai ani heti lai hian alwai ve thung chu lalfapa almaranen ni tinin lemjiak turin huana anin hmusia a lim taka ti tunin anin mangai na chu apung twala ni thum alo ral le chuan lalnu chu alwa in na thodan endik turin puan ta na pindana chuan arong kal le a la intiang ur te kha puan moi le dangdai taka an lo chang vek to ani ti a hmu chuan mak ati em a alwai ne na chuan alwa engtin nge khang la zong te kha ita zo thei chol mia lavin I thok thin ti na ami ati a alwai chuan ni e lal za om she tak chuan alo ti a aril ru chuan lalnu hi do chil mia lo tur kan ni asin mole ma se thudik hi sheta se engtin nge angayang kanu le keima hi na takin min shem nge yang ati a do ta soi awang chuan in thiam lo hle ma se anu le amata na thaber tur ni a asha ta wangin aman akut nge ya ata ani ti asoita ani lalnu chuan itai mak na hian min vatilom em
ka fapa almara hi pasal atan inei du angem ti in alva ichu an zot thuta alvai chuan oi lo mel zet hian ke hian lal fapa almara ka neyang mo alo ti a lalnu chuan alvai kut chu wanin ama a ka soi to ang khan taimak na hi kan ro hlu nei that ber ti ai po a hlu zo ka ni lal ina hian in nei na ro pui tak ka buat sai nga lang ati a alvai chuan lal za kan in nei ni a chuan kanu ba ka kani te pathum rontel ve turin ka som theyangem kani te hi puanta min zirtir tu te an ni a katan an poimo em ani ati a lalnu chuan a tha alom in hun poimo ani angin idu tu isom theyang ati a chung thu te lal fapa elmaran alo shat ve chuan alom em a ma se aruk tak chuan anni pahni chu an lungai dun hle ani a chan chu ani nei nuwa po alvai chuan lalnu tan puan ata sak alangai don ani almara chuan alva I puinan ruwa manna an siama Peter pathum te puina amamo dona wangin anni ne na chuan rang takin akalwata anti turte shilpa in an ne na chuan invai hian ka thu soite kha in zom turani khonga in min puisha mangcheu ati a Peter te chuan kan sia lungai su lalza an lauti a chumin nu rei lote a ani nei ni po lo thleng ve ta lal in chu moi taka cheini in chu eido kan lian bera chuan maunu le maupa chu an chungte nen hlim takin an ti a an mi som zong te an ron thlen kim nuwa chuan Peter pathum te po kormoi takha in an ron lut ve chata alo mu apiang chuan mak an ti hle ani alvai chu thau chuak fatin an mani lo lom turin akal ngal thoaya an hne na chuan kani mel tha tak te u in local thei chu kawan lom em ti in an pathum chuan lalnu in mel shatir turin ashwai pheya kani tu tak te u hei hi lalnu ani hi ti in lalnu chu an koka lalnu chuan ani mo chibai ule khonga in thu ro u alo ti a alvai chuan Peter te chu abula thutirin lal fapa po an chunga a thale a pi te u in ang che angai ula in du tu ei ro u ati a Peter pakhat chuan ole in nei lom nan piano tum sak cheu ka du te reng nen ente u ka kuthi kumtam tak puan ka lo ta to awangin alianin a thap shupa avung berbur maya chu wang chuan rimoi po ka tum sak theidon lo chewani ti in akut lian zet chu an hmu kwala Peter pakhat le chuan keipo hian lam sak cheu ka du a puan ta na khol ka ra na sat em awangin ka ke te hi avung veka ana em boka chu wangin kalam theilawang alo ti le a lalnu chuan in va khongai thlak tak em alo ti a chuta Peter pathum na chuan keipo ka zai theidon lo ani hi alo ti ve le a lalnu chuan engei chunga thleng alo ti thwaya Peter chuan ka hmui te hi ente u lazai se chatnan ka mang na se ema chu chuan ka hmui hi ativungin atilian veka ka zai thei to reng lo ati a lalnu chuan poi alo ti em a lal fapa elmara chuan anu hne na kanu alvai hi puanta ka phal sak to lo achunga heng thil thalo tak hi thleng ve ta che engtin nge kan ti ang ati a lalnu chuan ni ka fapa ithu soi chu ka pom zong takani ma se alvai hian puanta angai na in nuam ati hle si a engtin nge kan ti ta kang ti in a fapa chu an ron le ta almara chuan anu chu thudik shil a hun ta a ngain anu hne na chuan kanu alvai hian puanta nuam ati reng lo anu hian puanta tu ni turin adu zo kani alvai hi keima ang thawa lemja tuimi ani a kan ngai na zonga in an awang hian kan lo in mangai ta ani ati a lal fapa chuan chia hlo tirin alva I lemja te an hne na ron la turin ati a chia hlo te chu ron kir thwain chulai hmuna lo om te chuan alva I lemja te an hmu chuan mak an ti in moi an ti hlom em a lalnu chu nui varvarin an dang dai hle mai alva
kapuan ta tu ni lovin helal in chei moi tu a hian I tang du zo kem ati a alvai chu in ngai tua ro ravin lal nu ma a chuan a ching thi a lal nu za om thil shil tur che ka nei ke hian dot ka shil che ani pindana la zong zong te kha heng Peter fel tak tak pathum te ta vek hi ani a kanu nen hian min shem ka hlau awangin ka soingam lavani ati a alvai nu pon lal nu alvai hian lemzia ban sana puan ata theinan dot ka shil che ani kha ka thiam lo vek ani min ngai dam sham ro ati a lal nu chuan a tha veke ani na taka chuan in kota alva I lemzia tladar nuai ka hmu khan thil om dan ka she thiam vek alom ati a alvai nu chu enin ifanu hi isha chan le zwalanga ya I thei to pin I trampui chin turani ente a thiam thil te hi andang da in an moi lu tuk tlatani ka fapa in a mangai mai pia lama keipon a fel ka ti in ka ngai na em a chu wanga in nei na bot sai po kan ni thudik puang chhuak lavin heng Peter pathum te chungchang kha thupin an thil ti zong zong te kha ama ti angin soita se ka thin rim viau zo kang ati a alvai chuan lal nu chu enin min sha thiama wangin kalome zoite hian alo ti a alvai nu pon afanu hne na chuan ngai dam adil nga la alvai chuan anu in a sha thiam to awangin a hlim hle a anu chu akwa vong vong mai ani ti chuan lal fapa almara le alvai te chu lal ina ro pui takin anin neya anin nei nu chuan lemte ziak dun zelin lim takin an cheng dun ta zelani atopta he chanela thuntu te min lo ngai thak sakawangin lom thu kan shila che ila subscribe lawani chuan khongain min han subscribe la ti chuan thuntu dang ngai nom tak tak kan ron da bel zel don nia